Nitin mai hi bawlhhlawh paih ni Monday, Friday gas kan lak ni Zing dar nga chang nga zan dar sawm Ka awm awl ve hman lo. A hmasain min lo like sak leh theuh teu like in pem thel tak. Chuan Sasangi chu ka jersey chu ka pe a, Rami lo teuh nasa leh tawh. Ka ṭan tawh awm lo che a rawn ti hmuk. Nangte chu flight ticket i hlawh dawn kha ka ti a, thla te kan la ho a. Christy leh Nui chun rawn kal a, min rawn chibai a. Ka haw hma an ina lut kawi zuai tur chuan min ti a, ka nu te chu hrilhin Nui leh Rami, Christy leh mipa pakhat nen chuan kan inzui chho a. Remthang an ti niin ka hria. Inkhelh thiam hmel tak a ni. Sangsangi chu rawn kalin, Kan pahnihin midang tel loin thla la dun ang, a rawn ti a. Ka jersey pek chu rawn ti langin thla kan la dun a. Nui chu camera ken sak tur chuan a la ti zui. Rami nen chuan an ner nasa ngang mai. Sangsangi chu kal a, Kha nu in la feli kha eng nge rawn kal ve a? Jersey te i la pe leh nghal, an ti a. An thinrim leh nghal. Huiham, an va buai thlak dun tak. Muang chang chuan an scooty dan lam chu kan pan ho a, an thianpa lah chuan ka that tawk lohna lai min hrilh reng a. Scooty an park na chu thlengin Christy scooty chu ka khalh a, nui chu ka phur a, Rami leh Chris in rawn inphur a, Remthang an tih chu mahin a rawn tlan thung a. Chhehchhawl nula bung 23 na chhiar chhun zawm leh ang. Nui POV in bul kan tan dawn a ni. Bena inkhel chu en loh ka tum viau a, mahse Chrissy leh Ramin min tur reng a, Bena lakah chuan ka ti tau rih dawn. Tun hnaia min ngaihsak lo lutuk hi ka lawm thei lo a ni. U Mami hnen atangin U Peka chu NECS lamah hian hna a nei tih ka hria a, Aizawl FC lama an hotute nen pawn an inhmelhriat tha viau a ni awm e. U Peka chu Aizawl FC jersey ka dil a, anin AFC lama thiante min lo dil sak a, min rawn pe tak tak a, ka lawm hle. Bena ti el nan hrim hrim pawh inkhel chu en ve ngei ka tum. Zing tin hian good morning tih hi min rawn thawn ziah a, tunhnah hian min rawn thawn ta ngai miah lo. A tha alawm, a duh chen chen chu reh rawh se, min biak loh chhung chu ka be lo thei tiin ka rilru ka siam sauh sauh a. Zing tin chuan a message a awm leh awm loh chu ka check fo a, a awm ngai ta lo. Professional a ni tawh a, min theihnghilh tawh nih hi tiin ka rilru ka siam ve hmak a. Class group ah lah chuan inkhelh en an tum thu chu an sawi sap sap reng a, ka kal ve dawn leh dawn loh chu min rawn zawt sek hlawm bawk a, ka kal dawn loh thu hlirin ka lo chhang thin. Ramrami chuan, Ka li tum lo tak tak em ni, nangni pahnih hi in inhau deuh maw ni? a rawn ti a, Enge kan inhauh ve ngawt ang, ka bialpa pawh nia mi? ka lo ti hmuk a, Rami chuan, I bialpa ka ti kher em ni? Mak tun tun zel, i thin a chhe lutuk a i te tulh tulh tawh a ti kher, i lian bik lo em mai a ka ti hmak. Rami chuan, Aw, i duh tawkin en suh, keini chuan kan en dawn tho tho, i tel loin hrawk thler dawn dawnin kan zuk au anga ni mai lawm a tih chuan Lalhruai tluang avang mai mai a zuk au tawng tawng kha enga tan mah ka ti lo ka tih leh chuan a ninawm hmu teh, thinchhe hlur reng mai tiin kan inbiakna chu ti tawp a. U Mami chuan, Nui, naktuk chu tawih thei lo hi paih tel dil teh, tun tum chu kan khawl hnem lutuk, han paih mai na tur a awm bawk si lo, a tih chuan, Ti ziah suh u, a nuam bik lo, min min en hraw zel a nia, ka lo ti vat a. Anu chuan, A, a buai phahin an chhiat phah duai lo vang, bawlhhlawh paih driver hmelhriat neih hlawkna a ni mai lawm, thil dangah hmelhriat hman tangkai tur kan nei ve lo hi, a lo ti ve bawk. Ninawm e, awmna veng apiangah bawlhhlawh paih driver leh tuipu hmelhriat tha neih reng bik te hi a hneawm ka ti hmak a. U Mami chuan, Naktuk chauh chu dil leh mai rawh, zing dangah kan ti reng pawh ni hlei lo, a lo ti leh hram a. A nih tak chu a, in hna ni lo a, a hrawm zian hre lo nih kha, tiin ngut fuh loh deuh chuan lehkha ka zir a. Choka lamah chuan thawm a rawn chhuak hak, Awi, Nurini te chu tehlul chu chuan khawi angin kal U Mami chuan a ti luam a. Nurini chu ka hmu chak ve reuh tawp. Ka va chhuak phei ve nghal a, Ehe, Lalnui chu i van te tawh em em, a rawn ti. Maw? ka ti hu. He nu hi chu a. A nia lawm, te sawtin ka hria, a tih chuan ka down leh nghal vek. Tun hma ang thoin min ti down leh nghal, mahse amah tawp hi ngaihawm ve a. Thu ta che, engei din reng tiin an pa chuan han hau leh rih. Pamuana chu nui suk a. Nurini chuan min biak chhunzawm lem hlei lo chuan, Enteh u, tunlai chu ka ngai lutuk cheu a, thiana bulah hian zuk tlawh ringawt teh ang, ka ti a. A va mak awm thut thut ve tia phun nung nungin ka rawn hruai lui a nih hi tiin a titi leh buah buah a. Tun hma ang bawkin a tawng pahin a kam sir a kuhva tui vel chu a tuai leh thuak thuak a. Kil khatah chuan Pamuana chu lo ngawi reng thung a. A nu chuan, Enge in in chu chanchin? tiin a han zawt a, a inbuatsaih lawk emaw tih mai turin a thlun phelh ang maiin a ri nghal phawr phawr a. Kan veng ho khan zan khat kha chu an rawn ti che ve dat dat a, mahse LC te leh All NGO khan anmahni ber an awm tawh chuang lo va, chhungkaw hrang hrangin an luah a, sual ve miah lo te phur rit kan siam sak mai mai, ngun takin i ngaihtuah ngun an ti a. An rawn khawih chhunzawm ta lo. Thiat mahse pawi kan tih lo nen a tih zawm zat a. Pamuana chuan zawi sup hian, Khawiah nge kan awm ang? a rawn ti. Nurini chuan, Ka nute vawkin hnuaiah hman atangin in ngaihtuah rawh ka ti ka ti a, mi inah min insawnpui du du a. Heti hi ni dawn reng asin tiin a sawi lai chu sawi chhunzawm leh nghal. U Mami nen chuan in enin kan nui a, kan insum thei ngang lo a ni. Pamuana pawh kan bulah chuan a zak lem lo, kan inhre chiang ve tawh em a ni. Kan veng ho leh an veng, tun an awmna veng ho te chuan a fate pawi khawih ve lem lo, an future thleng a tihchhiat sak khan duh lova, anmahni rawn awm tawh lovin he inneitu nihna erawh la nei tho se tiin an inrem ta a nih kha. Oi, in inluahtute lah khi fel tawp ang chi kha. Mi tlawh pawh na chang hre bawk si lo. An kawngkhar te hi thla khatah vawi li vel an hawng ang tih tur hi nia. Chawhmeh insuah te chu mi dum englo zinga sap englo zawn ang a ni a tih chuan a nu pawh insum thei bik lo, kan nui dar dar a. U Mami chuan, Nurin, thingpui duh em? a ti leh vat a. Umm, kurte in nei em? Nui thingpui lum pawh in a khat alawm. Nui thingpui in hman lo hian ka thi ang tih mawlh hi nia ka hlauh ni, tiin a nui hak hak a. Kei chuan phur tawkin ka lum sak a, a ngaihawm ve suam suam lutuk a. Thingpui lum pah chuan, Nurin, pahmuak a enge an? ka ti zauh a, a tha ni mai. Tunlai chun chhungkua pawn hlim lutuk. Ruati ai khan eng tin tin emawni Bawi kha damdawiin a thawk a, eng angin nge thawh pawh ka hre lo, a puitu velah aniang. A hlawh pawh tha ve phian a, a nghet ang a ni mai an ti a, ka hrethiam lo, an chhungkua pawn zia awm khawp mai a ti a. U Hriata chanchin ka zawt chak hle a, mahse zawh loh mai chu thain ka hria, a chhan chu ka lung a leng palh ang tih ka hlau a ni. U Mami pek chuan, Eng e Hriata khan a tih tak zel a, mahni buai buaiin kan buai a, engmah kan inzawt zui lem lo va a tih chuan, Kha, Ruati te khuaah khan mi aikalin a awm a, chuan kuva huan a siam a ni awm e. E, group ah ka rawn post ang ka ti tak asin, hei a thlalak ka tih chuan ka phur hle a. Engtik lai nge ka lo va phei hman pawh ka hre lo. U Hriata chuan thingtlang pa dik taka ang tawh lutuk. Mahse a hmuihmul te kha chu lo met fai tawh a. Lukhum para khuma kuhva phun lai te, huan a sam lai te, thlama thingpui a in lai te, a video te pawh min entir a. Nurin hian a zilhin a zuk be fo a ni awm a. Heng te pawh hi a hnathawk lai video a pa en turin a dil a ni awm e. A pa hian tunhnah hian a be tha peih vak lo va tih thleng chuan a sawi kai zel a. U Hriata chu ka khawngaih reuh bawk sia, mahse a hnathawh thawmhnaw vel chu a inhmeh reuh ka ti. A, ka pem ve daih dawn emaw ni? ka ti rilru a. A nu chuan, Engtin nge Ruati te inah chuan em ni a awm tak zel? tiin a zawt leh a. Ni lo ve, quarter a luah a tih chuan Pamuana chuan, Quarter a nih loh kha, mimal in alawm a lo ti sup a. Norini chuan, Quarter an ti emaw ka tia? Umm, chu in a luah ve nih chu. Chuan Ruati pasal chhungte khan lo fel phian a, huan an nei zau sia, an pe ve ni awm e. Ruatin a fel lutuk, a lak bawk sia ti a tih chuan ka ngaihtuahna kal thui tawp. Bialnu nei tawh hrim hrim tiin ka ngaihtuah a. U Mami chuan, Kha, i thingpui lum a so nasa lutuk, a rawn ti a. Hmanhmawh tak chuan gas lam pan chuan ka tlan phei a, thingpui chu ka siam nghal mawlh mawlh a. Dar sawm a ri tep tawh a, Pamuana chuan in zo ila chho ang, a tlai tawh a ti ve sup a. Nurini chuan, Nia, kan chho dawn a nia. Enteh Lalnu, kan nin deuh thin, kan kawmchhaka hmawng khan kit dawn asin, awm la chu i lawm ve ngawt ang ka ti a. A hnah tla kan phiah nasat thin zia kha. Veng chhungin an complain a, current hrui vel a nek thin a ni awm e a tih chuan thawnthu hlui a rawn thar zut zut a. Nurin engtikah ngen kih dawn a ka ti zawi sap a, kar leh velah aniang a ti mai a. Nurin i lo leng chuan a dam vek tawh emaw ka tih ka thinlung hliam chu a rawn ti thar leh uar uar mai. An haw a kawngpui thleng kan zuk thla a, a pi Saii ten a lut leh zuai a, a zuk tawng luam a, ngaihdam te a zuk dil leh hnuhnawh a. Mi ngaihdam dil mai te hi hreh lo riau a. A tha ve hrim hrim. Kan nu rini ve em em a nih hi. Hmanah khan a pi Sai nen an lo inhauh hrep tawh kha. An inhauh dan te chuan sawi chhuak a kan nui uar uar a. An haw hnu chuan a reh duk hi ni mai. Room ah chuan ka lut a, pawn lam chu ka hawi chhuak a. Thla eng pawh rei a, ka lung a leng lutuk. U Mami chuan lehkha zir turin min rawn ti, mahse ka zir peih lo va. Chhan pawh ka chhang paih lo. Veranda te chuan ka chhuak ringawt a, U Hriata thlalak lah ni se, ka delete vek tawh si. Kan inngaihzawn tanna kan thingkung an ket tawh tur chuan ka hnuk a ti ulh a, ka mittui chu ka hru zeuh zeuh reng a, a mak lutuk. Bena chuan min rawn call hlawl a, thla en avanga lunglen thu te min rawn hrilh luam a, Mizorama ngaih thu te. Kei chuan U Hriata chanchin leh kan hun liam tawh avanga ka lunglen zia te chu ka lo hrilh luam a. Bena chuan a ngaithla ve mai zel a, hetiang vang hian Bena biak hi nuam ka ti thin reng a. Tunhnaia min biak loh pawhin ka ngai ve reng a, mahse a induh chhung chu ka induh ve thei ka ti kha nia. Min rawn be hlauh a, sawipui tur ka duh lai tak a ni lehnghal. Chrissy te bulah chuan sawi ila, i move on tawh emaw ka tia tiin min sawi that pui peih dawn lo tih ka chiang bawk si. Rei tak Bena nen chuan kan inbia a, mahse chu zan chuan Bena chu a hlim loh hmel tawp a. A tukah chuan Bena chuan message min la hnut chhiah chuang lo, kei pawhin ka tum bik lo. Kan class group ah Aizawl a rawn kal dawn tak tak thu leh inkhelhna a first tur thu chu rawn sawi a, an lo phur hlawm lutuk. Kei chuan Aizawl FC jersey nen ngei Bena tan lo zawnga awm ve sak ka tum a, Chrissy chu ka sawm a, ani pawn a lo duh ve mai a. Remthanga pawh chuan inkhel in en dawn chuan ka en ve chak ania a lo ti a. Khawi atangin nge lo hriat leh pek ni? Kan en dawn lo ka tih pawhin ram ramin a sawi vek a ti ve tlat a, ram i zawt zawt pawh hi a tiin ka phun sup a. Inkhel kan en ho chuan kan inah a rawn lut kawi ngei ang a, phal lo pawh ni la ka chhungte nel tawh si, ama thu pawhin a rawn kal dawn tho tho. A nu la thih loh thu te chu an hre chhuak ang a, kan chhe vek a ni mai. Chrissy nen chuan a kal loh hram dan tur kan ngaihtuah a, tih ngaihna tha i awm lo. Aw, kan kal ho dawn nia, kan ti ta ringawt a. Ramrami chuan keini chu free in kan en dawn, Benan kan inkhel enna tum vek dawn, ticket man chu ka hlep ve dawn hrim hrim a la ti zui. He nu hi chu a, tunge ni chhun ni sum duh lutuk mai. Bena te chu Aizawl an rawn thleng a, a status atangin ka hre thei. A hmuh tur ngei chuan AFC jersey nena ka thlalakna te ka ti lang a, min rawn reply ka rin rin nen. Engmah a rawn sawi lo. An inkhel chu ka en a, Bena chu ka lo au el nasa. Mahse, a pet goal tur an ti tlu chu ka khawngaih lutuk ka au thut a. Chrissy chuan nang hi tu zawk ngei tan pawh ka hre lo e a, a ti a, ka nui ringawt. Bena nen chuan sanghnih kan inchawi a, mahse pawisa ka neih ve lo avangin Aizawl an chak loh chuan kan in date thung dawn a. A ho em mai, date tak tak pawh ni dawn chuang lo tiin a challenge chu ka accept a. Benana pet goal te chuan ka au chhuak leh ang lawi a, keimah pawh hian ka tan lam hi ka chiang lo. Aizawl FC fans ruh tak tak te ka thutpui te chuan min en rum hle a, ka lai lutuk. Hun a tawp a, Bena te chuan chak lo. Bena chu kan bula thu ho chuan an ngei hle a, naupang te te si senior player zahna chang pawh hre lo. A thleng thui lo ang tiin an lo sawi sap sap a, ka ngei ru hlawm viau. Referee khan a ṭan lo ve bawk em a nih kha, ka rilru chuan ka ti a. Ben-a chu ngui hmel viau a, mahse dressing room aṭangin a rawn chhuak leh chu a rawn dang hawk a, kan ṭhian ho chuan thlan lo lakpui sap sap a, Sangsangi pawh a rawn lang ve hlawl mai. Kan class ho khan kan van mil lo hlawm tak, tunah chuan model ni tawhin TV show eng eng emaw nia a host ve ta zeuh zeuh a, amah hi nalh ve a, a hmel tha ve zuk bawk nen a lak theih zia kha. Mahse, kan class ho khan kan ei lo thin. Kan school kha ngaisang lo em a, a kal ve tho sia. Bialpa tih vel phei kha chu nei lo. Tumah kha duhzawng an awm lo aniang. Bena chu ka han hmu a, kan ina lo lut kawi tur chuan ka sawm a. An chak lo bawk nen hreawm a tih hlauin inthlahrung ru deuh chuan ka sawm a, mahse lo yes ve mai a. Pui ber chu Remthang a rawn len ve tum hi ni. U Mami te lo mu tawh se ka ti ngawt mai. Kal kan tum vel mek lai chuan Sangsangi chu rawn lang hlawl a, Bena jersey chu rawn keng a. Tirawh, thla lang, kan pahnihin tih pah chuan camera min la ken tir zui. Va han zak lo tak. Ngei deuh chuan ka hmet a, vawi li vel ka hmeh sak a. Vawi khat chu a ke zungpui chiang tawkin ka focus a, a ke zungpui hi mawi lo ve a, a thup nasa thei lutuk, ka tih lan sak duh deuh kher a, enge min tirh ve khanglang vei ni. Delete hah ve reng reng rawh se. Bena te chu a nek vel ṭal ṭal a, over lutuk. Hayarah khan a nin ṭhin zia kha. Kan in lam pan chuan kan tlan chho a, Chrissy chuan, Remthang, i tlang nghal dawn maw? a rawn ti ringawt. Remthanga lah chuan, Ringawt a, thingpui te pawh kan in phawt ang chu, la rawn ti ham ham zui. Kei chuan, Chini pawh kan nei lo, dawr an inkhar tawh, tiin Pi Dawrkai te dawr chu ka kawk a. Remthanga chuan, A ho lutuk, a hangin a tui zawk. Lut ang u, tiin amah ber chuan hma hruai. Kan bulah chuan bike a rawn ding dat a, RC leh a thiante an ni. RC thianpa pakhat chu a rui hle mai a. RC chuan, Nui, in en ve ni maw? a rawn ti luam a. Rami leh Chrissy chu an lo meng pawng leh zawr tawh. Pakhat zawk zawk hi chuan la bem se thang. Mahse, a chang lo zawk an thinrim awm sia tih ten ka ngaihtuah a. Tirawh, kan chho ve zuai dawn em ni? tiin bike atang chuan an rawn chhuk a. RC chuan, Ehe, Bena kha i ni maw? I khel tha lutuk tiin Bena chu chibai a. Pakhat zawk chuan, Ehe, kha pa kha maw? Ka hnek chak a nia. I reh ve khang lan kha i hre chiang em? Mizoram vawi tam tak lo champion pui tawh tu nih kha, tiin rawn tih buai a tum nghal. RC chuan a ṭhelh a, Hawi rawh, a dik dawn lo. Kan kal zawk phawt mai ang, tiin bike ah chuan a nghat chawrh a, a tlanpui leh nghal. Chrissy leh Rami chuan a fak pa tak an lo ti leh hman a. Remthanga chuan, Khatiang mipa, an ṭhing lutuk. Kal ang u, a ti ve hmak. Chrissy pawh hi mak alawm. Remthangane star tih pawh hre ve em em a. Khatiang a awm laia a chhe lo tih lo sawi vak zel kha a rilru nat ve dawn zia. Bena chuan nuam lo a tih hmel hle mai a. Remthanga chuan a ho lutuk, engah mah ngai suh. Khatiang zu rui leh a thian satliah ve mai mai. Mizoram tih hming that theih dan a inang vek lo. Nang pawh tha takin i team tan khel la, i khelh that apiangin Mizo i ti hming tha ni mai, a tih chuan a sawi tha ve reuh phian a. Kan lut chho a, U Mami te chuan lo la meng. Bena chu U Mami chuan a lo chi bai vat a, TV ah kan lo en a, in van duai a nih kha, nang chu i ropui tawh bik hle mai, nui te ve hi zawng, a ti leh nghal. Min tehkhin leh nghal dawn, tehkhin chi pawh kan nia mi, ka inkhel ve daih mai tur a nia. In buai dawn zia ka tih chuan ka thiante chuan lo nui dar dar a, a dik chiah, bawlhhlawh paih tur te, tui la tur te, eirawng bawl tur, hmun phiah, thleng sil, chhuat nawh, gas lak, current bill pek, insuk chuan thil pho sengtu in chan vek a ni mai an rawn tih chuan kher a cheu a, eng nge nih bik tiin ka melh rum hle. A nu chuan, A, chutiang a huat tur a sawi pawh kan nih loh chu, a tih leh chuan, Ka thianten hlawhtling reng reng hian nui hi chu lo ti nghal zel su, in mak lutuk, ka tih lai lai chuan ka tawng lai chu lo pawt chatin Remthanga chuan, Nui thingpui chu han lum teh, a lo ti zat a, ka melh rum vak a, mahse min en lo, paih lo tawk chuan ka va lum nghal. A nu chuan, Remthanga chu zia lo hle mai, i nu boral te kan hria a, a tih chuan Remthanga chuan, A ni maw? Nia, mahse ka u leh ka pa hian fel a, kan awm ve naw naw a lo ti hlauh, kan thaw huai mai. Ehe, he pa hi a nu boral tawh tak tak emaw ni? Thingpui chu ka pe a, kan ti ti a, kan ri hat hat hlawm a. Rami chuan in team ah khan chhe lo tih deuh ka nei. In captain kha a number min lo pe a lo ti leh hman tawh. Bena chuan Rami ler lutuk hi chu nupui a nei tawh a lo ti ve hmak. Keini chuan a mi pasal duh lai ngawt lo chu Rami chuan a ngaizawng duh lo kan lo ti ve bawk a. Anu chuan in va han over tak, mi pa te hi in lo ngaizawng tak tak ange Ka beng hrep ang cheu, a lo ti. Lo inrawlh ve leh tawh. Mi fiamthu ve teh, man lo thei si. Chrissy chuan, Kei chu keeper kha, a lo ti zauh a. Remthanga chu lo meng phawk deuh hra a. Bena chuan, Nakinah ka la rawn pe dawn cheu ania, a ti a. Thingpui chu so a, ka va siam zung zung a. Bena bulah chuan ka thu a. Ama lah chuan ka kut dahin, Khawi le, ka ti a. A hriat thiam loh hmel lutuk. Engmaw? a tih chuan, Hum, hriat loh der tum suh. Sanghnih kan inchawi kha, ka tih chuan Bena chuan ka ti mai mai nih kha a ti daih. Awi awm loh lutuk, kan in promise thlap kha, mipa chu a thutiam ah ding nghet tur a ni ka ti zawi sap a. U Mami chuan chak ta se eng pawisa ngei pek ve ang a rawn ti. Aw pawisa lo ka pe dawn alawm ti rawh Ben tih pah chuan ka nuih sak a. A case in sanghnih hnih kak lo, ka lo gpay ang che a tih chuan yes ka ti vat a, U Mami chuan a tul lo lutuk, an inkhel an chak lo pawh a lak nat dawn nen a lo ti leh. Bena chuan a re thei ve sia, tanpui na ni mai tiin min gpay a, a reksek atang chuan an team jersey a sen zawk chu a hming chuan na ngei mai min pe bawk a, ka van lawm tak. Inkhelh hma te khan min pe ta che ka tih chuan aw min tan i tum lo nasa sia, pek chi ni hleinem nui put put chuan a ti a. Rei tawk tak kan titi hnu chuan haw chun tum hlawm a. Bena chu Rami chuan an inthleng a thlah dawn a. Naktuk mai a let leh nghal an tum a ni awm e. An chhuak tur chu Anu chuan, Remthang, i u chu khua a la awm nge, in rawn chhuk leh ve ve tawh a tih chuan a hriat thiam loh hmel lutuk. Engmaw, kan haw hleinem a tih chuan, Tun hnai mai a ni lo em ni, i nu a boral a tih chuan, Aih, ka naupan lai na thi daih tawh alawm, a ti chu. Chrissy chuan, Kan kal aw nu mawi, u Mam bai, a ti nghal a. Rami chuan, A nih, kan hmanhmawh, Lalhruaitluang hmanhmawh rawh, a ti. Awi, keimahin ka tuar dawn. Chrissy chu ka melh zuk zuk a. An ni lah chu an haw nghal nal nal. A nu leh u Mami chu ka nuih tlawn a. Laldinkim, Ei, chhim thlupui, lehkha ka zir dawn, tih pah chuan room ah luh nghal ka tum a. A nu chuan, Lo chhuak rawh, a rawn ti vin nghal chhar mai. Den lutuk. Za lo tawk chuan ka nui lui suk a. U Mami chu ka va en leh a. A nu ai mah chuan a lo thinrim hmel. Khami Remthanga kha ni lo ka tih chuan U Mami chuan min lo kawk. Daw suh, a rawn ti hmak a. Ka ngawi chiang lutuk. A nu chuan, Dawt dang thup nan dawt vek hman i tum i lo, a rawn ti. Nu fiamthu nih kha ka tih chuan, Thihna hi fiamthu em ni? a rawn ti chhuak. An uang lo teh e. Len in phal ve ngai lo lutuk a, chhuan lam tur a vang em alawm ka tih chuan U Mami chuan chhuak ngai miah lo pawh i ni lo. A hrim hrimin tunah dawt hmanga min bumin i chhuak a nih chuan nakin zelah dawt sawi pawisa lo tulh tulh dawn asin. Chuvang chuan ka nu kha ngaihdam dil rawh a ti hmak a, Aw dawt pawi tham pawh a nih loh kha ka tih leh chuan U Mami chuan. A nih leh, ka nu hi a thi angin min dawt lo sawi se i lawm ang em? a tih chuan, A thih tak tak ai chuan ka lawm daih zawk ang, ka ti a. U Mami chu nui tep, mahse a rawn hawi chhuak a, a tum leh nghal. Ngaihdam dil rawh, a rawn ti leh hmak. Nu, I'm so sorry tiin ka va kuah a. I mawl si, vawi khat mah dawt hmangin min bum tawh suh, a tih chuan thu dik hmang hlirin ka bum tawng che, ka ti leh a. U Mami chuan i aha si, kha, khuma kha eitur pe teh. Ka buaipui peih lo, chuan lehkha zir nghal ang che, a ti a. A nu pawh chuan, Va ti rawh, kei pawh vawiin lama ka inhralhna vel ka thlai lakna te nen tihfel kan ngai, a ti a. A che chhunzawm nghal a. Ka thin chu phu dup dup a, a ruala sakai pahnih thinrim chu den ve, ka thlavang hauhtu tur an awm lo ve ve sia, chhuan lam siama chhuah chu sim hmak ang tiin Khuma chu eitur siam ka tum a, ka hmu mai lo. Ka zawn kual ngel pawn ka hmu lo. Khuma tiin ka au a, a nu chuan i room ah luh kha a ti a, ka va lut a. Awi, ka makeup dahna lo ham chhia, a lo tla darh nuai mai, ka ngei lutuk. U, i zawhte hi ka talh dawn tih pahin Khuma chu ka rek chhuak a, min la ham zui. Incheina neih loh loh nen ka thin a rim lutuk, ka theh thla thuai a. U Mami chuan, Enge a? tih pahin room atangin a rawn chhuak. Kha, ka makeup bawm a tih chhiat vek kha, ka mithmul lem pawh ti chhe vek ka tih chuan, Ehe, a nutei makeup kha i khawih ami? Maw a ti vel. Khatiang a tih chi pawh ni lo, a khawih lo a ham. Umm, a nutei makeup kha ti chhia a, a nutei khan a hau maw? a tih leh chuan Khuma lah chu inla khawngaih thlak tawkin a la miau zui. Ka ngei dun nufa lutuk. Khuma chu melh rumin, Eitur pawh ka siam tawh lo ang che, Khum chhia. I nu khan min lei leh vek ang, ka ti a. Umm, kan lei leh vek ang, lehkha va zir rawh, a tih chuan nangmah ta ni se thinrim dawn nen ka ti nung nung a. Oi, ka kawr lum pawh ham chhiat vek saw. Hmangaihna nen i enkawl lo va, a thin a rim a nih kha, nui kar kar chung chuan a la ti zui. A nu lah chuan min ngaihsak lo lutuk, tarmit nen phone hnai tawk a bihin thil eng eng emawni a chhut mual mual. Lehkha zir mutah pawh ka cheng lo, ka mu dawn ka ti hmak a. U Mami chu rawn lut a, Awi a hau e mai, ka makeup sawi duh duih hmang dawn nia, chuan kan lei leh dawn nia, nula pumpa tih tawh bur burna tham pawh ni lo kha a rawn ti. A thar ka duh tawh reng a, tunah chuan ka lawm tawh reng. U Mamin kan lei dawn a nia a tih chuan kan lei ngei ngei dawn tih ka chiang. Mahse, ka la thinrim der a ngai, min lei loh veih ka ti hmuk a. U Mami chuan, Umm, lei dawn, lehkha zir rawh tiin a chhuak a. Khuma chu chaw chu siam sak a, lehkha chu ka zir a. Zanin hian a tam thei ang ber ka thiam a ngai ni tawp. Lehkhabu ka han bih chiah chu ka beidawng nghal. Zikpui pan tlem te ka zir a ka pass tho a tih te chu ka rilru a rawn lang a, mahse kei chu tlem te ka zir a ka fail daih dawn sia, ka rilru hi chak lo ve si. Engah nge maw thil hre rei thei lo ber hian history te kan kawl reng reng ni. Ka thlak dawn chiang alawm. Chu lovah thil hlui ngaihtuah let vak vak hi a tul ka ti lo. Rei lo te chu ka zir ve a, mahse ka mut a chhuak leh tawh. Ka phone chu ka khawih a, Bena message chu ka en a, kan exam dawn hnaiah kher rawn inkhel lo se chu han leng ila tha tur, chaw te ei khawm ila. Bena nen chuan kan inbe leh tawh a, mahse tun hma angin Bena hian min ngaihsak tawh loin ka hria. Ka thin a rim tlat zel, kei chu min min kher lo lutuk nia ka hriat te hian ka rilru na tlat zel a. A bikin Bena phei chu hmaan atanga min ngaihven leh min ngaihsak reng tu nia. Zanina sa sangin a be tha hawr te kha ka lo ngei lutuk, mahse a hmel tha reuh sia, Bena nen chuan an ni daih mai ang a. Ni pawh ni se, enge pawi, enge maw chu lam ngawt chu ka ngaihtuah ni tiin ka inpeng thek thek a. Bena nen chuan in text rengin a lo zin leh hun tur te kan sawi a, thil ka chah hnem hle a. A jersey min pek chu uluk takin ka dah tha bawk. Bena hi chuan thil min pe hnem ve tawh hrim hrim a. Mahse tuna mi hi chu a hlu bik tlat. A professional career tan nana a jersey hmasa ber te nia. A sawi dan chuan a goal khungna kawr kha ni awm e. Ka phawrh a, ka ha chhin leh vel a, IG ah chuan ka story nghal a. Bena chu thaw hma ngai avangin a mu a, kei chu ka la muhil thei mai lo. Thil ngaihtuah vak vak hi ngaiah ka nei a, thil ka dream vak vak a, mahse ka thil dream ho chu a takah hian a thleng dawn lo chiang thin sia. A chang chuan Taylor Swift kan satna kal ang te hian ka inngaihtuah a, a chang leh Blackpink. A, ka thil ngaihtuah thin atang hian ram hruaitu chu ka ni miah lo ang. Mut mai ka tum a, varanda bul kawngkhar chu ka khar a, van chu thiang kak mai a, a reh ruih tawh mai bawk sia. Nurini thusawi chu ka hre chhuak thut a, zan boruak thiang kuk mai kara arsi te sep sep thlir duna kan thut dunna thingkung pawh tunah chuan an kit dawn tawh a, kha hmun kha kan thawnthu intanna kha ni ve a, han hmuh leh ka chak ngawt mai. Mahse chhuahna hun hi ka nei lo sia, zan khat na nana chu exam zawhah Chrissy te inah han riak ila, kha hmunah ngei khan la han thut chawlh tur a ni, kit tawh pawh ni se. U Hriata message hnuhnung ber chu ka hre chhuak thut a, Gemini 13 a mi ngei kha, reilo te kan hlimna hmunah hian. Hlimna vawrtawp ka lo chan ve kha a kuang bang zut tur chhe te tal pawh ka lo hnutchhiah mial mai thei a. Chu ringawt pawh chu dam nan mamawh hun ka la neih ka ring a, ka la pan leh dawn khawp tih chu ka hre chhuak zawk a. Ni e, kan sul hnu te, khang kan hlim lai hun liam ta te kha a kuang bang chhe te tal zut tur a awm mahna. Chung chuan dam hlenna tur min thlen mahna. Engah nge maw ka ngaihtuah ve leh ngawt thin le? Thil hi ka vei ngut ngut ngai si lova, ngaihzawng phei chu ka lak nat hi ka ring ngai lo reng reng. U Hriata hi chu danglam ve ni. Tunah pawh hian ka damsan tawh emaw ka tia, mahse eng emaw vangin a rawn thar leh zawk zel zawng a nih hi. Hmangaihna avanga hliam chu lo dam mahse ser a awm tawh thin a, chu ser chu ser nungah changin hun binaiin a rawn na leh zawk thin a nih hi. Mut hmak ka tum a, ka phone chu ka han en a, group pakhat tawng pawh kan tawng ngai tawh lohna ah chuan message a lo awm tuar mai a, ka han lut a, kawrte thaw venga ka thiante nena kan group siam kha ni, U Dorothy chuan U Hriata chu lo fiam zuk zuk a, Chrissy pawn min lo mention leh nual tawh, Sai leh Kawpa pawh an lo la dam a nih hi. Chrissy leh Kawpa chu an inbe thang hle ni tih hriat an tawngkam vel atang hian. He nu hian a lo la be reng a ni maw? A va sawi ngai lo ve tiin ka ngaihtuah ka ngei hle. Kei chu min rawn betu zawng zawng pawh ka hrilh vek zel a nia. U Hriata pawh kha tawk chuan a rawn lang ve leh zuk zuk a. U Dorothy chuan, Terei bialpa chu a va induh vel ve a rawn ti thin a. Midang bialpa anga an sawi ka hmuh leh ka hriat chuan thinhnun a na ve zawk thei nia. Mahse, kan inthen tawh a, duh leh bialpa pawh bialnu pawh nei se a ho e mai tiin keimah leh keimah chu ka inhrilh a. Mahse thinlung in ho a ti lo aniang. U Hriata chuan, Thi, ngawi mai mai teh, a tak tak emaw an ti ange, a rawn ti. Saia chuan, Zanin pawh khan rimtu chu nei leh a ni, kan officer pa hi a lak mah mah, kan khaw nula hmeltha ho a rawn thing zo mai dawn, a la rawn ti ve zui. Ka trek chuaiin ka hria. U Dorothy chu ka va private ringawt a, I dam em? ka va ti a. Dam e nang zawk, i status pawh ka hmu ngai tawh lo reng reng, a rawn ti nghal zat a. Nia ka phone ka reset a, number google a ka save loh ho kha bo nual a, eng ei tih thin a, ka ti a. Hei, a rem rem a ni mai, lo zin leh tawh ula, a tih chuan, Nia, a chak awm, mas dawnah kan rawn zin mai thei ni, ka ti ve ringawt a. U Dorothy chuan, Hei, Hriata lah chu awm nghe tum hmel sia, Huan a nei a, kuhva phun tur tur reng mai a tih chuan U Hriata chanchin chu ka zawt chiang chak hle a, mahse ka la zawt nghal ngawt ngam bawk si lo. Khawi office ah nge thaw a ka tih chuan hei RD ah hian mi aia kal a, chuan Ruati pasal te khan huan an sah thlak ve a, a tui ngang mai, thingtlang pa ni ringawt tawh. Tleirawl leh nula ho lah hian an star hlawm sia, I Ruati pasal bike kha a kawl sak a, a office kal tur ringawt pawh hi school naupang ho in an en thin a nia. I ven that a ngai viau ang, a tih chuan kan inthen tawh lawm tiin ka chhang a. U Dawrawi chuan, A ni maw? In inhmeh sin, eng a ti nge? tiin min zawt leh. A, a tam lutuk. U Hriata kha inthlak vek a ni mai. Tun hma mi ang kha a ni tawh lo. Engmah a sawipui theih bawk si loh. Ruih te kha ching chho va. Amah khan engkim a ti tawp a. Chuan ka ti tawp ve leh ka tih chuan U Dawrawi chuan, Mai mai a, tha leh ro. Lawmnu te a nei chhe lo thei sia, thingtlang nula hmel tha deuh a nei daih mai tur a nia. Hei, kei pawh hian hetianga huan lam te tui chhoh chuan ka nei duh mai thei a nia. I veng phak tawh dawn der si lo a, tiin min fiam a. Dorothy ka thik lai te chu ka ngaihtuah a, ka lung a leng hle a. Zan a rei tawh em avangin naktuk lamah kan inbe leh dawn nia, ka number chu save leh rawh, a ti a. Naktukah U Hriata chanchin chu ka zawt chiang ang ti rilruin kei pawh chu ka mu ve a, ka mut hmain U Hriata number ka delete tawh chu ka save leh a, ka number a lo la nei ve nge nei ve lo tih hriat nan status ka han nei a, Gemini 13 tih chu ka hmang a. U Hriata leh Chrissy chuan an rawn view a, U Dorothy pawn a rawn view ve vat a, ka number chu a lo la nei ngei e, ka save leh thut chiah engtin nge min ngaih ang le tih te chu ka ngaihtuah a. Eng eng emaw ngaihtuah kualin mutchhuak chuan min rawn zem chiai chiai a, ka muhil ve leh mai a. Ni a liam tam leh tawh a, kan exam nan pawh ni thum vel chiah awm ta. Kan exam zawh chuan ka free haih haih khawp ang, college kan chawl a ni deuh nghal mai dawn bawk a, ka phur tawh tak zet. U Hriata nen chuan inbe em em lovin status chu kan in like tawn sak zuk zuk leh tawh a, mahse zuk biak chu ka tum chuang lo. Enteh u, mak deuh chu Ek chhe lak lai hun hi awm emaw ni le? ka ti. RC hian tunlai chu min rawn biak dan hi min bem dawn tlatin ka hria. Hmel tha mah se ka duh zawng a ni lo. Chu lovah Chrissy te star ka nihpui leh chuan min dem dawn lutuk. Ka lian bik si lo, ka no bik bawk si lo. Ka eng hi nge maw an duh ve le? Dawr a zu ruai a phei kha chuan ka thinchhiat hmel a la ti zui. A, mahse eng emaw hmel that ve riau dan hi chu ka nei aniang. Min duh tawkin lo awm ve zel. Exam kar a ni tawh bawk a, chhehchhawl atangin Lal fanua ka kai sang a, ka lal lutuk. U Mami pawh bawlhhlawh paih turin a tho ve zak zak tawh, mahse a thin a chhiat phah thung. Keimah tak chu min hau chuang lo va, a fapa khuma vin phah ngun a ni. Mahse, nakin lawkah exam kan zo ang a, he princess ropui tak hi Princess Cinderella ka ni leh thuai dawn si a. Chuvang chuan, exam dawn leh exam lai boruak hi am taka ka chin a ngai ni tawp. Awle kha ti zawng kha lo ni leh sela, lo ngaithla tu zawng zawng te chungah ka lawm thei lut tuk anih chu. Like, subscribe, share, comment in peih chuan lo ti leh dawn nia. Chuanin thawnthuah hian anu te hi hmang thin a, ami te hi hmang thin a, an lo tia. Mahse heng ho rual, nui te ho rual hman thin ang kha ni vangin ka hmang mai a, a ziakah chuan hetiang hi a ni chuang lo tih kha inhriat vek kha.